Kamil bung som pahnih na atangin zing dar ngari ka chuan khua awa tan tamaya Margaret chuan min ngai thiam mai te ka hon tir che angai ta tlat mai kan duik putara hian tuk tin min ron tlo a tuk in zinga po alo lang le nge yanga kan pi chu alamu an lo ti nge yanga khole mai du lovin ka tho hun min ngak thei bokani chu wangin ka hnar ho che angai tlat a han ti a thil danga chang lo chuan Margaret mai vela asam wai nok chu ka han hui kianga in thla nan lung chim zet mai hian ka han fop le a engtika nge ka hmu le theyang che ka han ti sapa ani chuan lo ngai te thola thuk chung chhuara son chung lam le pon lama tanga kamut pin dan hon theina rang ka chak cha bi i hmu anga chu chuan kong khar sowa hongla cha bi chu min ron pele la chuak hlen wang wangang che vo in chhun lama ka le kha le ka thu pek i hmu lawang kanin kar thu thlung ang khan ka thu pek chu i he lova i zomangai don ani ka thu pek chung changa chau chuan i le he i ti thiang to don lovani chu ati a kei chuan chu irem ruat ang ni sila keyaram ruat ve angin tuna pang hian ngen ngol deuh takin thil pakhat han dil tan ta che ila alo ti a ani chuan eng thil mo alo ti a kei chuan irang kachak cha bi chu mi kol tir te katita a ani chuan chu zong arem lawang tuma hi ka pindan cha bi kala kol tir phal ngai lo ti in mi changa kei chuan midang hmangai angin ka hmangai ve lo che abik kani na ang hian irang kachak cha bi chu mi kol tir ro ti in ka ngen zuya ani chuan ani le kulta che ma se ka du chuan chu mai te chu engma lova ka chantir thei tho ti in mi changa engtin ka han ti vata ani chuan ele ka du chuan ka mut pindan chu chung lama tangin bol chu in kalakal tlat thei tho lom ati a kei chuan aten thla ke ka han ti a ani chuan ani le bol chu ka chhut thlon tir na nge ati ta a kei chuan ani chu chete tal chuan min hmangai ve iti na ani mo ka han ti li a ani chuan ni chuak vat to ringot mai ro dar ka rei lo te tal muthil ka han tum te ang ati a akut chu ka han mer sak vonga kakal chuak ta a kot thler zau ka va chuak chu khwa ala eng tan chau boka khopui pum chu ala tho har lo ani lo po in muthinga om tal ani nge yanga mi phusa tan thom engma hria tur ala om lova khopui lamu hillai te chu kata vek ni hian ka hreto maya annun khonom na thila tun mahun zonga kamilo o ber thin te chu ka han chhut chuak ril ro thina he mi tuk tluka ka hlim na ron tong phatu reng hi tu ma ka ngai tua chuak zo lova a ber kai ni hian ka in hria a tlangwala hrengai reng lo nula hna khat emo tlei rol thiang hlim emo pom hmasa ber tu ni le an hne na ti sanom na lama avor top thlen hmasa tu han ni chu thil du om le o om top khok zong atling ve na meu mai nima sela han chhut chian chuan chu thil ho tak alo ni thei bok mei chetlei rol lung mol lai par thiak hmasa tu han ni chu ral kul ven thathlek lo thong thuta la tu ni nen aro puinep na in thu mun renga kangai mei chetlei rol kul veng him tu atan chuan sa khothu inzir tir na le nu le pa te zil na thu hla te chu ral veng santiri tangkai tak zong an ni nge yang ma se an mi mel du le an mi lung du tak mai tlangwal thlem na an kanem chuan chu tiang santiri zong chu a triau thei ngal maya leilung dan anga an thisena an pian pui an ti sa chung lama tangin dai chu alo thiat ve mek bok thin ani ral le an dovate ber an tran kap to chuan engkul bang le eng virginity dai nge ton chiat hu phur omang aton che tu ral tan la han wan na tur engma a thei heklo se sut ong sa a lut luk an ni e mei chenau pang tha an ni chuan dan zo kim le rual pol hi an thupui ani anga chu tak chu an si hnip na lai ani don ani ril ru tha chuan khovel hi an ring hlel lova chu tak chu an thlem thluk ul sam na chu ani nu le pa thik thu chetak khwa khirna hnuai om nula chu hun rem chang masa apianga an de a ul sam bik ti thufing hi nam tin thufing in trom ani mei chetlei rol sikul kai lai khwa khira ven himnan convent hung na bang engma hi asang top thei ngai lo nu le pa khwa khirna tala in ahum hal ne heklo
sa khu inzir tir na lam chural veng san ti re mu hil ang mai evile adaman eden huan la ya theira thlum zia an hriat chak na kha an tha nam zong zong in kan la chom tel zela phallo le khap ani na tak hi achak omzual na chan alo ni thin thlem tu atan rul kan ngai san palo nula lep chia tak mai mangai na tak tak pumbil tu han nei ero thung chu khovela thil ro pui berpol ani nge yang mi hur le no chi zuar mangai na pusum tel theitu hi soitur an zau zau chawang ran nung chang thatak khwa khir tu ni chule medium bur hian medium na tongkam an hritam an ti ang bok hian no chi zuar tu te hi chuan thlem na tongkam te hi chu an tuk zan rel nan an lo mang to a mangai na kan ti ang te hi chu dot soitu chilper thluk le ka holama an ngai thin eizon nana no chi zor mang to hi chu kudruak chunga dor thluk thei an ni ngai lowang soitur ting hi chuan engma phut lova in phal rai hi chu an om zau thei nima sela chu tiang an ti tumpo chuan mani thiam in chantir nan le an tharau chan dam nana thil thati anga tal anin ngai zui thin chu tiang mi chu nu le pa te khwa khir ai da in an to akhir zok thin pathian in mangai na tak tak dai phatura no chi zuar a han siam zau hi chuan kha no chi zuar khaleya a hrim tan don ti na hi alo ni thina mangai na omzia po hrengai lovina mangai na an handai hi chuan an tun manun zong zong kha hek tu le thiam lo chantir tu atan an hmang zui ta thina hre om ti na hlir in an thlan khur an loi thin an hmanga te tan la anin pumpek het bika an tlangwal te le mi ayana sa le rongin an chunga an in luling thin margareti in atanga watria na ka ho tuk chuan chutiang thil chu ka chhut uzong lo mai le chutiang thil zong tun hnu aka ngai tu chhuah le hnu hno thil mai an ni ani tur an lo ni zo to hnu a hian ril rufim zokin ka chui chuak le thiam ta chau ani ti chuan chu mi tu ka ho chu ka om dan mi lo hu chiang tu tan chuan at khata cheng ti tur ang hian ka oma in thel thona chete po om lovin khovel hi a inrem thuam ta vek mai ni hian ka hreta a margareti chungchanga ka ngai thatlo na zong zong po chu akyang ta ngala kanin kara fel lo tur le fel thei lo thil eng ma om thei hian ka hreto lovani leile van chu kata angangai phatur om reng po kani alom margareti chu kata ani chiang to a anei fa te na tangka sing tam senga a hmangai na lem an leilain tangkadar sen pakhat po seng lovin kei chuan amut pin dan cha bi te ka vong thei bi ka kadam chung chan ve no chu ka lom na tur hlirin akhat liam ani kandin hun han te khin thei tur thil han dap ta ila ni khat chu pa pakhat kholai wak hian nu pakhat kholai leng hi anok pala eng ang mel pu nge an ni po in hriman manglovin an han in mel thuaka chuti lai chuan an ni na le an thil vei zong zong han in hril ta se chu noi zat thak an ti dun kherang chu ma se ni tam thatam le kum enge mozar dal hnu a chumi te pahnih bok chu khwa nu ruat sa ang mai in an han in tong fu le a chumi tum ero chuan abiling abalangin an in beng berek ta ngal vat maya an thinlung ve ve chu thil chete ma a in thlim lovin an in chhun fin dun ta a in kop tur reng alo piang anga hian an in ngai ta ani chutiang chu margareti ne na kan din mun chu ni berin ka hreta chu mi ma aka nula lo nei zong zong te chu eng ang mi nge an ni po ka hre zui to lo margareti chuan an ni na zong zong chu aron form kem chovin aron chil bo vek bok ni hian ka hria chu mi kan om dun masak ber zan chuan kalom na ti fam kim turin margareti chu atong man ni hian ka hria a athumi fa chu dot alo ni ngai chuan dot soi thiam el tiang ani ngei ka ringa chutiang ani lova thinlung tak tak mihral ani po in mitam jok lo ti to anga voi khat han phur thuta chak chuak mai atuk jing khowar rola boral le mai tura hian ada sa ani ang thil om dan ka han ngai to neu navin margareti min ti dera min ngai zon derna chan tu reng ka hre theilova tangka sum lam ti akalaka engma abe seilo awang le chumi lama a hlok na ber ber te po keima awang le thinlung lam ti amidang kom aya keimi kom thlahel zoka ka hriat bok awangin taksalama chak na le thinlung lam tui hal na konga achi hni in min thlahlel ni in ka hria a chungai thatna chuan chapo na le eng thol na ril ro mi ron pe a chutiang ril ru a chuan mitin na lal ber kan chak na chan zong zong hi ti fam kimin alo om ta ni in ka hria a
chu eng thol na nen chuan kamu hilta ani min ron kai tho tu ka chia hlo chuan Margaret hne na tanga le khalo thleng hi mi han pe a heng hi ka thupek chu an ni phot zan in vaudeville theatre chanthum na an chhuah lai in ka boxa lo lu tang che mg ti thu cha hi alo inziaka mumang thil mai ani lo ti fin fia na na akhat to ka han chiar non thei mai turin ka po do man rim ber chunga chuang ka da a chu mini chuan chu bom chu foi engzat nge ka po do a lekha chu foi engzat nge ka chiar po ka hrile to lo ka chiar jingbok ti chau kala hre thei ani zanlam chawa in hmu tur ani awangin chhun lama chuan ka vatlo ngam lova a hmel han hmu le hi ka chak na samai si a ka ton fu ta khlavin ti in sam elis kot thler lama chuan ka valeng chuaka a mania ka hmu ang bok khan aleng chuak lam le holam chu ka lo hmu theia be sei nei angina mit hmu a ka inlar ngam si lo zandar sari ri ka chuan vaudeville theatre hall a chuan ka lo loi lut man reng to a chu mi tum tuk reng reng a ma chuan theatre engma chu kala dai ngai lo chuan chung box omna lam chu kamel chho ol lo maya a to pa chuan box chu an lua khatta a Margaret box chau chu ala ruaka chanthum na an han chhuah tana chuan Margaret chu alo lut ta a chuan hnuaya mi pui wan tlang thut na chu aron mel kuala mi ron hmuta a kalome ti ni om tak hian mi ron nui se ya chu mi zan chuan zandang zong aina in cheina lin a hmel po avul moi zok ni hiang ka hria a ka ngai bel thil mai nilova a zandang aya hmel du om zok ani tak tak chuan keima wang vek em ni ang o ti in ka ngai to le ta a keima wanga lan vultum ani chuan atum chu a hlo thling hle ni hiang ka lo hria a mi mit po chu ala nangiang ani ang a thoma chuan ala man mel ta thupa chu ti laia an lem changzinga puipa ber po chuan mi pui mit la peng tu chu tu nge ni tangai ti ni om takin Margaret box lam chu a han mel chho ve hial ani chu ti kara chuan he wan tlang mi pui mit la tunu mut pin dan cha bi chu ka akti ka han hre chuak le tangala a cha bi kol tu ka ni ba ka a hnu dar kar li vel le ka lung chim takin ka shom bet le theidon ti ka han in hre chuak boka ka no chu lom na akhat liam lo rol zong ani lo mi hian tlang nula khoi lor le lem chang nula a chil tu tlang wal le pa te hi an han dem tharok thin takna a hei ai po a thil mak zok chu heng ai po a alet som ni la ya holam le lo lama an chung changa mi pa kan tal lo zok hi ani hetiang nula rui to hi chuan om renga lom an ti thei vekang prudence le pa pakhat hi Margaret box a chuan an lo lut ve a ami pa zok chu komti dizi kha ani ti ka hrangal maya Margaret hnung lama chuan a thu a kamita ti kham deuh ti alo hria ani ang chu Margaret chuan lo thik du lem su ti ni om tak hian min ron nui le se ya zandanga ati ngai lo ang takin an lem chan lam ringot chungai sak angin a thuta ani reilo te lem chan an han chol le lai tak chuan Margaret chuan komti dizi chu a han le hoya tungkam hni khatlek hian a han bia a count pa chu a thowa a chuak ta dai maya chuta Margaret chuan a box a han chho turin mi aron huita a ka han lut chu good evening ti pa hian a kutar lek chuaka a kut lo von sak pa chuan in pahni in good evening ka ti a prudence chu ka han mel pa a chuta hetiang hian kan in bezuita a ani chuan thu ve te ke chuan aha mi thut na lo zonga nuam lo kan kom ti di ji kha lo kir le don lom ni ani chuan kir le do ne biak fal che ka du awangin grep ra rep valam turin ka tir chuak ta ani kha prudence chuan keila in lam ta ka lo ni bok nen thuru khi zong zep thei tak kania a lo ti boka Margaret chu athowa ka chala mi han fo pa zan in chu anything e muni le mi han ti a ke chuan kanuam hnai me ulovani ti in ka changa ani chuan nuam hnai lo te chu len wa turem ni khuma mudai ila ani maya lom a han ti a ke chuan atu khum zo ka mo ka han ti a ani chuan ele I khuma mule ati a ke chuan mani chau chuan kamutui chuang don lo ti I hei lo wang ani chu ti in ka changa pangchang lo angalan kalatum tatlatani chutia mani a tlei thei I in rin si lo chuan ka box chunga tlangwal dang hmel I ron hmu mai awangin vui hmui I phuthiang lawang ati a ke chuan chu wanga hmel ngui nguai po chu kan lo ka han ti a ani chuan ani khop kha ka hre kalom chu wangin I thiam lawani chu wangin he thu hi kan soi sei to lawang
chu wang chuan ennom chhuah bana hian prudence inen in kir du nanga karon lamma che chu I om tur ani hria em atita a thupek chu hnial ngam tur hek to lowi hria e ti in ka chang le tarngut maya ani chuan min la hmangai zui zelem ati a ke chuan iti du zo ke katia ani chuan mingai to chang inayem ati a ke chuan nileng tak meu mevin katia ani chuan dot po ni se alom omlam alani thawang keipo hian katum ayaril kadu aya thukin ka veidon chi a ang hle in chirle molania ka hlo ni prudence zot mai ro prudence chuan nichia I chanchin bok hi a soi chuak le phong mai thin alo ti a Margaret chuan ani tuna I thutna lama zukir le toro kan count pa ina he ka box chunga aron mu che zongin thilfel a in thilfel lo a chuak mai theiania atia ke chuan engwangin mo ani chuan le nangma zokin ingai mo awangin ke chuan ka ngai mo shan pa lo vaudivil le theater kal idu zok thu min hril ni la ta ni ta la chu keima nge in he box hi kan pu count tel ve theina tur po in kalo hausak thei tur cha I thu atal idu zok wang ani chuan he box hi ka hau ni lovin ama mi hausak zo kalom chomin petu chu chil ka chak khum thiang lo ti ishlom ni ti chuan ka ti thei tok chu ka kalna tur theater hall ming hril che kha ani maya chu ka mel I mu theina na ka ti ani a I mel mu le ka cha ka wanga ka ti po ani tel tho ma se hetia imit ngorang mi mu hi ilom thu soina ani don ngai chuan tun hnuwa ka fing chuak to ang ke chuan engtin nge I box atanga ka thik thumel nur ilo mu phak ni ka ti pal liao liao ani mingai dam ro ani chuan kau maya ngai dam I tul ta kau mai mo khaile I thutna lama chuan zukir vat to ro ati a mi han fop li a ka chuak ta a bathlar pheya chuan count pa khalo kir le lam nen chuan kan in toka dil rufim taka han ngai to chuan Margaret box account pa lo om ve kha chu khovela thil om ber pol ating reng ani Margaret tlangwal pa lo ni to thin le thil pe khlu tak tak ne na Margaret lo vul to thin tu ani a Margaret ne na kan in kar thuthlung ang chuan ka thik phak tu reng hi a om lo Margaret te ang nu la pom zui thei tur kani don ngai chuan annun hi ka hriat thiama an thil ti eng po mai hi ka ngai thiama ka do thiam ze langai don ani nima sela ka om chu anuam thei zan lova an ennom chhuah zo atolai lir pakhata Margareti komti dizi le prudence an han tlan holiam tabik mai chu bathlar kila tang chuan kalo thlir reng le ngala len lai chan ang hrima in ngain ka khwa chu har ta em mai ani eng po ni se a no minute som pangar leka prudence ina chuan ka lut vele maya ani prudence po chu alo lut fel man ve chau bok chu ani a thutna po alo la in rem man bik lo